clear tu te chi bai vek ule October ni som alo ni meu chuan hei bu hi an lo seng an lo hun don le tareng mai hei kan bu hi nu puya te a to tir te kha chu zai ni khat zai thum ti ve lekin a towa theno thi te bu te a to thasia chu lai ka ra chuan van chem em hi ru hi chuan a ti ve reng mai kan tho po hian tha te hi ana ve lek thina ei tu na chuan ei October ni som lo ni tak wa chuan ei voi nia kan han kal le a hei bu hi tum ai na sa in lo phui ta chu mai ei bu hi a tha kan ti ve in kan nom hle mai voi nia ei pang ma te om to lo ma se don fo te hei ei tur eng amo chu ala oma hei kan han zong lo kan han fang chu ani ei min ti him tu alo ni ve kan lom lai mai no kan bu hi ei avan lom om tak em ei a tha ve tak zeta ra la tang te kan han thir ve chuan nu pui nu ram nu thual sawa te kha chuan mi bu hi atluk lowa kan lo en bet nge ni kan tia kan clear ve china ni ma se hei vai nia kan han fang le ta ei a thena zar te chu a mor min te chu lo chip ve thei tareng mai ei bu hi a rau lo na kan lom ve hle ani ei voi nia hian lo kan han kala mi mu tur po wang hle mai lo lai ve la tho lai chuan thereng chal ho famin mi hi a oi ler mai a bak chu thom hi om lo ani voi nia hian kan han fang kwan zel ani ei tum ain zai ni khat zai khat te lo trâu ho ha rin ain alo peng na sa thin le mai kan bu hi phul bu ania ei chuan kan hop khop te chu kan nei ve don in kan khria ni le kan lom hle mai hei lo han phan chuan ni hi atu him em me hi nei lo ila vai bu te hi du ang to ka lei tu rom thin si lowa kan nei te hian ni hi ati thamuang ve alom om hle chung lamin min la ven saka bini thei ne him te in ei kan va mu le avalom om tak em ole ei kan han fang kwa la ni nun thapo loka hei seng hi alo hun le don tareng mai ei hi voina lo kan han ti lan chuan nia hei roi pui thave hlom kop mai bu te po hei lom tak zeta
บัวte pawh hian hei pil kan pilin alo om ve a kung te pawh a siam ve hle in ka hria hei mu nom ve tak tak ania hei ole hei cha te so thing hi ram tina hian kan da ve ani a hrisel ve em hei kan so thing te hi ala dum tha em la hring tha khop mai cha kan so thing da te chu ania bu kara te hian kan han da ve zel ani mu nom khop mai so thing pawh ma hei fang ma te kan han zon ang chuan ania kan zong zela hei ara te pawh alo la tha khop mai hei kung te pawh alo la hring tha a hian bu kara te kan han lo don ani hei fang ma kan lo ni tha khop mai la hring tha min tai tha khop mai a kung pawh hei la hrisel tha ni ole thlai hmun lama kan kal phei le ta ni hi kan so thing ania wan nei thak le in ka hria tam lo ru in voin ni thengin an la hrisel tha em a hi kan so thing hmun ania hei om ve ku te tang khuan kong atang an chak lam hi kan so thing hmun ani vek ani hei om ve diara kan bu hmun sira kan nei a hi so thing ania hrisel tha ve khop mai thai hmuna te thai kara te bon te sam trok te kara te so thing te pawh a om ve zau a hei kan thai hmun ania kumbul tangin kan lo hngah hlil em thai te sam trok tih vel te marcha chi hrang mai te mizo pa in kan ei chi ho te hi chu an wang lai alo pel le ta mai an te pawh ti hian an lo om ve teuh mai tu mai tam sam trok te pawh alo ra ani lo ji om ve hle mai a an kan lo om ve em ani tham hmun te kan theng chho don to ani hian tham te kan theng don a kin khan kan kal khat dewa sam trok te pawh lo min na sa hle mai ole hei kan han lo ei khop zet cho chuan ara te min te hi hei kan han pai ani khu kan han pai thla ti hian thai te kan ve ani voin ni hian kan hlim in kan nom anuam ve hle mai khu mai te pawh cha mai an kan sik to nuah te pawh hei mai te pawh mai te pawh si na ha hian alo ra zau hei mai ra te pawh kan nei ve nial don ani kan lom tak zeta kan fang ze lang thai chi hrang kan nei ve niala kan in to del ve ani kan ei khop hi chu kan lom tak zet ani ole khati khani se like in lo subscribe ve turin in khoi na kan dila lo film khurin lo him ze lang che a hun le a hmuna te kan le in mule nge don nia